Grace F. Vanlalzona Zirian Gracie akidnap zan khan an thurwal pui pubia kaina anin mukhom veka chuta tang chuan midang ho kha chu an chuak nga la puro siama Lucy Ziria le Gracie chu an thukru taria Gracie chu che theilova an phor ba ka a au chuat theilo nan aka an char pui tat buka misual ho hlir an buai pui lai khan in chei danglamin Lucy po mipa anga chein ridil tlo turangin an kalta a Barmaram china chuan motor dangin lo ngakin harsana tok mi lovin an kalta ani jia ti thian ho po man mo takin an tlan ho nga la tlai ni tlak dona aizol an lut phaya jeril ru chu aboi hle mai Gracie azun don chuan man mo theiang bera chet angai ti asia chu ei lai chuan Gracie zum chun zom adu thu anu le pa bula chuan asoya ma se apa chuan rem atilo na samaya Gracie chu ngei tua lo zok mai ro ati hiala ma se an fa pathin lung sak tak chu an hne thei chuang lo ti an sia dan ngei na po an se to lo ani ber zing taka zia chu athawa an kar chu atinung vut vuta thuam hno le amamo turang te arem zung zunga champhai lama chuan atlan vinghal nal nala kalkonga te chuan Gracie mul chu angei tua a speed asan pha hle mai tlai lamdar hne vela champhai a thlenga hotel a book mek lai chuan chu hotel a thleng barma sumdong pa chu a ho don mek ti a sia kalve ngal mai arem chan awangin akar chu hotel nei tu te hne na chuan ata sumdong pa rual chuan kolphai chu apan ve ta phota kolphai chu jinglama an thleng chawa sumdong pa ina ain bol har nu in yagon lam sumu service a chuan akal le ta ngala yagon chu zana an thleng thei tawka phenna tura chuan a boi ru hle mai hotel changkang tak tak chu a nual ti a hria Asia Plaza Sedona le Trader Hotel te a mun laili le mipui chavel mu theina adu awangin Asia Plaza a chuan a in ngata a atu ka chuan car rentala kalin foreign car nal zet pajero a ho phota ti chuan kotthler sang sang te chu fangkwalin kotthler sang sanga po akal nuala ani khatna engma masot na anei lo kotthler tina chuan ni thum ngot azong to a ni lina a chuan tuifin riat kama inti hlimna hmunte zu le pak omkop na hlangte zu le pak omkop na hloga te pandola pak le takin na tikazua pak te afangkwal le a zanlama cinema hall te azong kwal reng boka ala hlo chamzel mai kol ho mi zia tlem tar lang ve lokang kol nula le tlangwal ho hi a in rim ngai lova in rim hi thiang lo ni lovin an tingai lo ani top mai India nula ti anglo takin kholaya annun azalen ema pak le inti hlimna hmuna chuan kholai po ni se anin fo bor mai nampui an ni awangin an zau hle a hosa le changkang to vek churo pui ve tak an ni Korean film alar hle an en na satber ani bok zia po ni rukzet Gracie zongin a to a mutur awang mai sia ni rukzana chia chuan cinema hall atanga a holama chuan bar pakhata hian zeria angteu a mutatlat maile a hanen chianga alo ni tak tak an thian ho nen an nia an rui kher le ngala zia chuan a chang tarana zan rei fe to a chuan rui takin an lo chuaka motora lutin an tlan tangala zia chuan an hnung lama azui zela 25 kaya 12 road min galadona an tlan luta in lian takota an ding ta a zia chuan a en thlarenga motor chu apak nuin zeria chu an ina chuan aluta a porosiama in ngei ani ti asheta in bulvel chu uluk taka a chin chhia nu in a hosan taria zana chuan barmaram in pa in atuka a chet lak dan tur chu angai tuan newa engtia ti nge thaberang angai tuana akal kwal na sa hle maya atopa chuan ngei dan pakhat anei ta atuka chuan zia chu designer pakhat hne na kalin a in cheidang lam tir ta a tuna chuan putar sarve vo zaum tak ang alo ni ta porosia mate in lam chu apan tangala Mizoram atanga athurwal pui te palai anga kalin Gracie mu theidan angai tua don ani
Puro siama in kot a thlen chuan ziria chu a chuak ve chi a. Doorbell a hme zo a lut tura an lo welcome hnu chuan a luta a. In chung chu a lo pui khop maya. Sitting room a chuan puro siama le Lucy an lo thu a. Chau kalama chuan Gracie chuan eng emo a lo timol mol bok ti a munghal. Gracie hmel chu a lo cher deuh hleka. A hmel thatna ero a tikiam chuang reng reng lo. Lucy chanchin hi thui tak soi tur omma se tlemte tarlang tel lokang. Apa hi first class contractor ania. Ma se zu a inasat awangin pum thalo awangin aboral to a. College chu Mumbai lama akala. Chuta chuan an lecturer nen anin ngai zong ta a. Fa apaya. Ma se amipa chuan anei du lo awangin atitlata a. Chumi hnuwa chuan Nigerian lammi zo sanena in tong le ta a. Hepa hi smuggler housinga lar tak mai. Golden Triangle le Cambodia ramtepon azina an man ani. Chupa mayang chuan omin an khosadun le renga. Computer thiam tak ani awangin MA le net certificate lempo original ang che in asiam saka. Ma se zo sa chu an ria chuata ka wangin Lucy chu alo tlan cheta a. Apa in aboral ma in hel ria tha anga buka. College lecturer a atling chauta a. Chu tatang chuan puro siamanen po in she chawin drugs le ral thuam an tolta ani. Zia chuan puro siama chu ma an lak zel dan tur le idea thar an nei tu te. Police hawin an chui reng awanga in biak a harsat awanga lo tir an ni thu te oi takin a soi chauta a. Puro siama pon a ring khop mai. Zia chuan tui in chuan lamin chaukalama chuan avakala. Gracie chu Grace zia kania kalau chan chuak don che ani. Ruwa manna lo siamang che. Ti in lekhate a pezewa. Andrin le lo na chuak le vata. Gracie chuan mak ati hle mai. Alom boksi lekha chu a chiar vata. A ring hel rum zoka. Ti chuan lekha aziak ve ngal mola. Thing pui pepa in midang mu lo la in zia chu lekha a pezewa. Zia pon atuk lama in kom thale turin puro siama in chu a chuasan taria. Asia Plaza Hotel Room number 6 alu vele zia chuan Gracie lekha chu a chiar vata. Zanreya engtik huna po chuak thei turin get bula min lo chang ro ti aloin ziaka. Zia chu alom kher mai. Tin a beidon ton huwa zian alolam le chu Gracie chu alom hle maya. A beise na beidong to chu ti tharin alo le ta a. A thil ti po a zang va an che chuakang ti po a hlau hial zok ani. Zia chuan apa thian pa puming liana Myanmar Mizo zinga sumdong hausaber zinga mi chu avatlo chuak vata. Akal chan tlang pui le athil ruwa mandante. Zan lama zo ram lampan hal tur motor amamo thu te a hril tlang taveka. Puminga po chuan a thian pa fapa ani ti a hriat chuan chan pui aloin huam hle maya. A driver le a motor pakhatin shwai turin ruwa manna an siam dun takala. Zandar som pakat atang chuan zia le a shwai tu tur chu in pai thlapin puro siamate in atanga koi khatna chuan an ran to a. Zandar som pani rik dona chuan zeria rui tak chunga a holai po an mureng mai. Zia chuan khoi chak hle ma se Myanmar ram ani awangin engma tingam ani silava. Dar khat vela chuan puro siamate kongka chu dim takin aloin hong riai ya. Lau thong ti siat takin Gracie chu alo chuak thema. Gracie ani ti an siat vele motor chu driver chuan a starta. Gate bula chuan kongka hunsa in an dinga. Gracie alo lu chiat chuan ramhoi speed in an duk chuak ngal zuka. Zia le Gracie chu ain pom ngal thlopa engma an soi theilo. Gracie chu lom awangin zia oma chuan a hmai a phuma. A trap hlopa. Zia chuan dua takin alo chul hewa. Khoi huna ma peng boi to lovin Mizoram lam chu chak takin an pan tangal vanga. Kalkonga chuan zia le Gracie chu anin kuat chial ringa. Anin thla phalmol lo ani ber mai. Soitur dam tak nei ma se soitur anwan ang ring hle a. Anin ena an nui le topa. Anin fo vonga. Kangai lutuk che tiba kan soi theilo. Gracie pei chu alom awangin amitui aluang reng ani ber mai. Antlan chak boka zan khwa a antlan hnuin atuk lai lama chuan chia wan thleng ta a.
zo khathar an kai chia chu an tho aveng huai mai zo khathar an kai chia chu an tho aveng huai mai an chuan na motor chu barmaram motor ani awangin lutlang zel thei ani to lova ali santa a an ni chuan motor dang hmangin champhai chu an lut ngala tuna chuan Mizoram an thleng towa an him thokhat ta hotel an thlen chuan khuwa athim towa an in bol sar sara an ha dam deuh hnuwa chu an ei ta ngala chu an nei kham chuan zia chuan atuk zing taka an chhuat dawn awangin hotel manager hnena chuan an bil chu a pe fel ngal veka an rooma alu le chuan room chhunga chuan Gracie alo om lova gallery panna kongka ero alain hong huwa ava chhuat chuan Gracie trap fep fep chu ava muwa akianga avakal chuan Gracie chuan in ngei tua muk mel takin ral hlatak chu a en renga thla chu a eng no hmula champhai khopui chu a chin eng ruya zia chuan Grace ngatinge itra kabula hian ni hlim lo ami ti in adara chuan agwa Gracie chu lung chetaka in ni tin zia oma chuan abei thlopa je itan hian katling to lo ani ka hlutna zong zong ti chiatin a omto atia a trap tlok tloka je chuan Grace katan hian itling to ka ithiang ni masin eng ang po lo tok ma la ka hmangai to chea ka hmangai rengang che atia Gracie chuan ka valom tak em nang ka lo tong hi chu o mi van nei chung chuang ka ni e atia zia chuan amit tui chu a hruk saka a hmui thiang hlim taka chuan a fo sak vong vonga kha eng no rui kara chuan thlifim a tho heu hewa an dinna bula thutna chuan an thuduna anin pomchi ala je an a chanchin kim chang a hria du awangin Gracie chuan ti hian a soita a Jerian min kidnap nu khan room pakhata min khunga min phuartlat buka ni khatle choma kanom nu min khatle choma kanom nu chuan Jeria le mi pani an lo luta min Jacksona engma kalor shazui lo ani min Jacksona engma ka shelo zui ani ang ka har chhuale chuan barmarama kan lo omreng to alo nia Jeria tina chuan roma min khunga zan lama chuan Jeria chuan min mutpui atuma ka thei to pa ka tran awangin a hlo chama ruma tang chuan a chhuaka a hnuwa mi pahnih a lo hruai luta engdam do emo in min Jacksona engma ka hrezui talo zinga ka har chuan Jeria chu kabula alo mu hil bor bora ti chiat kanita ti ka hrethiam ta a ka tap vak vaka engma umzia to si lo Jeria chuan adu hun huna min pong suala min vawa in ka chhuah san an phal lova min veng tlata zel tang ang mai kanita ani atia jia chuan uluk takin alo ngai thla a thinrim lutuk chu a in hum ruwa phuba kala lamol anga ati chuak hial mai phuba kala lamolang ati chuak hiala zanpo alo reita in chunga anin zuilu duna Gracie te chung chu an phona an lo lom kher mai Gracie chu rei tak an bia atuka ho an tum dan le a chanchin tlang pui jean a chan chhuah dan te chu a soi vek nu chuan je chuan a chung te a beve thunga an chanchin tlang pui a soi zung zunga a pa hnena chuan Gracie nen hian in thin thei kan ni to lo kan lo ho vele kan in nei min phal sakang che o ti in adila apa chuan boya Gracie nen hian in nei thei lawang ati chuai rea jia thinrim chuan shep tak chuan kan in nei don khop ti in phone chu ada hlum maka khuma chuan an ti dun mel mela Gracie chuan o kawahan lom tak em ka lom zia hi soi ngei na po ka selo ti in zia chu akwa vong vonga du tho takin anin fopa blanket chu invurin am takin chu zan chu an hmang dun ta a zing taka an thawa anin bola chuak tur chuan anin peita at mai je chuan akar chu atinunga aizo lampanin anin khal chuak ta a kalkonga chuan Gracie chuan thlahlel takin akwa renga a tha phal to mol lo lim takin an ti dun mol mola kalkonga chu aya an din bak chu tluang takin an tlan zar zara tuiriala zia thian te chuan an lo hmuaka anin hmu chuan hlim takin an tia Gracie te ina chuan an fa te lo ho hmuakin jianu le papo an nom to a an fa te din hun chu uluk takin an soya an ril ru a boy kher mai
Gracie te in an thlen chuan hlim taka an lo thlen lom nan Gracie pa chuan lom thu soi tong China aneya thingpui an in ho nga la ruma chuan an thu thapa jia pa chuan tluang takin in lo thlenga alom hle mai tuna hian thil soi chua si tak kan soi chua du ngai lo chu kan hun tonin azir miau si lo awangin ka soi chua angai ta a in lo ngai thiam sham don nia nangni pani hi unaw in nia in nei theilowang tuna tang chuan unaw hmangaya in hmangai angai to jok don ani ati chuan zia le Gracie mak tilutuk chuan unaw a an ti rual thota ni e kim chang takin ka soi lo mayanga kaini nupa le Gracie pa te nupa hian van doi thlak takin fa kan nei theilo ve a falak mai kan du ta a ti chuan Grace homa kalin naw te phir thathum mi ve chu kan lata chewa nu le pa sherual in lani lo boka kan fa a kan pom tleita chewani ati lai chuan Grace mak tilutuk chu athidang ta hiala an boy pui leia zia po chuan soitu reng a shelo khovela a hmangai ber le a hma zan loka khum khata alo mut puinu kha a unaw nu malo ni jia mak tilutuk chuan omngeina a shelol lo a zak boxia apa bok chuan boya tordan thiam sham ang che o atira Grace izon kan phal lo chan po kha hei wang hi ania ma se yu naw nu ani awangin kan khabur ngam si lo chia tin kan shil lo wang cheu hian min dem mai theya lo shilta chula min chua san mayang ti kan hlau mani atia afapa chu a hnem mula jia te chuan Gracie te in chu chua sanin aruma chuan a thian te ho nen chuan anum thapa aril runa le se tilutuk chuan ju a in heka a thian te ho po chuan se thiamin an khap du lova ataksa chawle rui boxi chu amu hil ngal bora jia chuan Gracie chu abengam to lova mu po a hungam to ri lo mani unaw nu te hmangaya mutpui chu azak ngoya aril runa chuan zu a in ta heka Gracie po chu ti tho athil ton chu mak atia a hrethiam theilo ani cho po ei theilovin khuma chuan amu zoi ngoya kar khat aliama jia po tlemin ein ngei tu har thei to a Gracie nen chuan unaw tak anni thei aring hlol lo thisena inzom chu ni se in hriat theina a omaring tlata motor la chuakin Gracie te in lam chu apan ngala Gracie lo mu zoi ngai po jia hmela mu chuan a har sota jia chuan Grace in siam la hospital a kalang ti in Gracie mulai chu atung thaulopa thathiam lo tak chungin Gracie chuan enge ati huwa jia la chuan man mola ani mai ila shemayang a tirengota Gracie in peinu chuan durtlang hospital lam chu an panhal nala doctor ming chungnung a hne na chuan an DNA an test tir tangala DNA test na khol thar Mizorama alo thlen ve to awangin phailama thun kher ngai lovin result an thenghal thei to a DNA result a chuan an thisen chu aloin mil hau lo mai chu je rin dan chi ani ma se phir unaw an ni si chuan enge aum si ani ta angle jeril ru chu aboi hle mai DNA result chuan be se na thar siam ma se engma alafin fia tak chuang si lo ma se Gracie chu a unaw nu le a phir pui ani lo ti chu a hrechiang thokhat ta thil hrechiang tur chuan Grace homa kala thil hriat bel tur tam tak an nei Grace home lam chu be se na tlem te nen an pan tanghala home an wathlen chuan an director chu an hmuphota an hanin soi chuan director chuan mak alo ti hle mai hetiang khopa nula le tlangwal hmel tha hi an niang ti aring phangai lo shim thingpuite inin rei tak an ti hawa director soidan chuan je te chu an u director soidan chuan je te u naw chu an nu le nar senior pijamin an lo hruaya chuti lai chuan chawlkar hni chawa upa an ning he a an nu chu an in kol thei tak lo awangin homa in kol turin ada ta top maya voi khatma alo kan le talawa an nu chanchit po engma an hriat pui zui talawani ani si chuan home director ber point anda hlim sia in unaw an ninge atisia ava boy thak le cm DNA ro ain mil silo beidon nan tal ti in director in pizami address ashil angin durtlang hospital a book an kir le a lomna ward duty te ho chu an hanzo chianga
Pizza mi chu lunglei civil hospital lama alo in Sunday to mai ava boy thak zo ta em puro siama te chanchina lut le lokang zela tanga an tlan chua khan anin po tlolovin anupui po akal sana lusine anin kopta kha ania police lamin chui an tumla in block tu thatak anom zel mai sia kesu pending ani tarenga ma se zerianu in FIR thelu ba ka gracipa mewin a thelu veta ka chuan danzel ngai na aum talova police le sarkar lam chuan Burma sarkar bia in Burma police te chuan porosia matepa fa le lusi te chu manin Mizoram sarkara anlo hlana anni berman anni ta ka chuan an thurwal pui minister pathumpo manvenghal anni buka mi pui te chuan sarkar chu demin kong anzo mup ringa minister te chu banhalin central zela dalu vek anni ta ani Jia chu beidong tu khat veo ma se atop nan tal pizza mi chu zon chhuale sham tumin atu ka chuan lunglei lam chu apan takhala Tenzola cho a ebak chu muang chang lavin atlang par para dar khadrik main athleng phaya vengla ya anu naute ina chuan anin ngat phoda a in bol fai nu chuan pizza mi chena zotlang lam chu apan takhala pizza mi te in chu azot zela athlen don chuan mi anlo khom treu maya flag du min zara mu atang chuan mithi anom ti a hre thiam hal maya avapan hnaya midangom ho hne na chuan chanchin a hanzo chianga nu pakhat HV athia chung khat hnai a nei lo awangin pizza min an ina aruang alak lu thu alak lu tak ngot thu an lo shila je chuan pizza mi chu mu nge adu si awangin ko chua sak lok turin angena papakhat chuan ko chua sak tangota papakhat chuan a ko chua sak tangota pizza mi chu atrana awanga mitsin room chungin alo chuaka zia chuan mi omlo na lama chuan kalpuin a chanchin tlang puile homa omnau pangkha ani thu a soitlang hal veka pizza mi chu a chek tlak tlaka chutiang khopa fasha ve mai alo puitling thei chu a oilo hial zo pizza mi chuan zia tuna hian inu hun nung hutura I local hi pathian remruat ani nge yang lo lut photla chanchin kim changin shil nan khuwa atlai love tuna ruang kan voi me khi nangma sing tu inu nge ani asin atia in sum zo lovin atrap ta homa jia chuan angai na ashelo kher mai anu ruang kil tur chuan azui lut ve ta ngala athla na hnunga chuan pizza mi chuan ti hian thu asoya tuna kan thla mek pilal remro ti hi hun rei ta ka mel riat le a chanchin min sil vek tu ania thingtlang hmuna chung kwa in anom thina apa hi zungal vei chungte po ngei tu thailo khopa zu boy pui alo ni ta ka wangin anu le pa chu in thenin anu chuan aizolama alo pem nu pui ta a chuti lai chuan shiat pui hi kumkwa chau alani anu chuan thlai hna te khar chhonga an mei thai ve rek nuwa pasal anei ve le ta a avan duaya siamin a pasal chuan anin nei hnu chuan ami zia chuain zu bok alo boy pui le ta a shiat pui nu chu a hrisel lo ta hle maya cancer nat na in atlak buaka kumnga zet anin nei hnu chuan a boral ta ani shiat pui chu a re thei ta hle mai apa la in zu hlir ala boy pui bok sinen kum sompali alo ni ve to a apum ruwa po alian zu to a zan kha chu apa zuri chuan aswal ta a trangviang ma se tlomin alo omta apashon chuan aswal fawa atire thei ema atopa chuan apa chu atlan bosan ta top mai ani shiat pui chuan beltur dang a shiat tak lo awangin lo theilovin ke esa atana ngai ta a ti chuan volkoma omin a imunan ataksa moina chu azwar ta thina chuti lai chuan maktak main ama kom tu te zinga tlangwal pakhat chu a hmangai tatlat mai chu pa nen chuan rei tak anin kol ve ren rona fa hial alo paita ma se fa an nei ma chuan a pasal chuan midang a kopsena a hnot chuak le ta si anau chu a sham to na samaya naw nei turin durtlang hospital a poisa po nei lovin alo lu droya chu ta tang chuan kanin hriat phata ani ti chuan lomna warta chuan fapadu om tak a hringa chu naupang chu tuna ruangkil ve tu tlangwal je chu a ko ka hi ani
a inhliam na sat awangin kan pu te hna ka dil saka kar hnih zet hospital a chuan a awma poisa anei lo awang le chena in tak ngel po anei lo awangin atan fasen pom thei ani ta silova remrua dunin Grace Homa kan data ani chuta tang chuan ka hmule tangai lova nimin zin ka duty lain shet pui hi ni khoshelovin an lo hruai lut nol mai atira chuan tunge ti ka shelok lova kum avei tamto mai baka ama alo cher cheto e mai bok nen theito pa kan enkol hnu in tlemin alo zia te dewa ama chuan min lo shilova a chanchin te a soinua ama nge ani ti ka hreta ani aboral ma khan a chanchin min shil man hlova khatia ho matanga kan ho hnu khan enge mochen inzuarin hun amanga chu mi hnu in lung leilama hian a pheita a hotel pakhata chuan thukin zanlama hotela book chuan an customer te hna a inzuar vele thunga a taksa po a hriselin pantu po anga veu thin ani ome hotel po alun pha veu mai khuwa alo reya ani po alo upa ve tial boka chuti lai chuan natna khir tak mai h avei tatlat mai h natna avei ti a hriat hnu chuan inzuar du tolovin hotela chuan a thiamang tok a thok ta zela ma se a taksa chu ani telin a hniam zela hotel nei tu te chuan h avei ti an hre chuak tatlat mai an hotel atang chuan ni zan masa a khan an hnu chuak ngala kalna tur dang a hria chuan lo awangin mi komkara ariak tangota a khuate lo sikin chulai hmuna chuan ni khoshelovin a taringa jing tho masa ten an lo mufu lova damdoin an lo pan puita ani ti chuan theito pa kan enkol lain tukin dariat vela khan awa veina khovel chu alo thua santa ani ti in a soidap dapa mi pui chu an ngoi thapa khongai lo reng an nom lo zia po chuan anu wa veina satzia a hriat me chuan a khongai ema amit tuipo adang thei bik lo anu hun hnung chu thlan mola chuan a thla liam ta vonga tlai rong tlak zo chuan pizza mile jia chu room chunga chuan an in kom duna pizza mi chuan inu khan anei don che khan ama ang thawa ks nau pai nen an lo kala nau chu an vei rol vewa inu in ashin hnu che darkar chan ve vela chuan inu thian nu po chuan nau anei ve tangala mei chedu tak ani nge a vandoi thak takin chu nu chu nau chunga aboral tatlat mai inu chuan a khongai ema thian nu fa chu a fa anga register mai turin min nge na in pian hun anin thlaulovin in mela chu anin angin in mel thadun ema no pangpiang ka hmu to chuan in la thaber nge yang kan tho pui dang pon an en sup chewa an leina thu cheule in mel that thu bak soitur an shelo ani ber mai ti chuan inu fa phirang chuan kan register ta a mei chenu ero chu riang vai te thlan muala vuiliam ani ta ani ti in asoya jia chu a thohoka Grace nu le anu chan chu na atia thria thiam har ati ani lom tur nge lom lo tur ti po a hre thiam to lo Grace nen anin kara ero thudik a hria to awangin alom hle a an nu te din hun ero chuan alung ati oi theilova a khongai ngoya zanlama chuan Grace chu awa phone thilom zia zong a hril ta veka Grace lombok si lung chobek si chu atrapura engma soidan po athiam lo Grace a phone zo chuan a chung te chu a benghala a thil hriat zong kim chang taka a hril hnu chuan anu ruang chu nang man to lo ma se atuka anu thlan tlo tura an lo phenghal tur thu an hril ngala atuka chuan jenu le pa le Grace te chung le atuka chuan jenu le pa le Grace te chung le a je thian te ho chuan lung leilam chu an pan tangala Grace in jia mu vele chuan apom thlopa lungai na chum jingkara chuan hlim takin an nui duna anin kwa vonga jia thian te chuan lompui nan kut an lo benga an fa te in hmangai na ropui taklomin jia nu le pa le Grace nu le pa po chu anin chibail ta a Purosia male athurwal puite ho chu central jail special takin an tang ta kha ania life imprisonment chu an ngai ngang lo ani ang pon lama tanga an thurwal puite hena tang chuan tur chak tak an la luta chu tur chu inin jail chunga an thita a jeria po chuan damreng thalhel bik lovin anin oklum ve tabuka
tin Lucy chuan van nei thlak takin nun thar a chang ta hlova a sualna chu khovel mi te ngei dam thei lo khopa na sa ni to ma se ngai dam thei tu pathian chuan ngai damin mihring thar alo ni ta ani Jia le Gracie te chu an dam chunga in then to lo turin anin nei ta a lim takin anom dun ta ani